tun tru ma chuan e-payment thun dan pangngai khachu kan sei to a tun tru ma ve thung roi chuan e-payment a thun top ni lo deuh hleka tlema khoi dang lam deuh a case dang lam deuh hlek zawngte ti dan tur kan lo senga pakhat na chuanin office na kat ngai neu kan neng kha contribution bill te asanga siam kher ngai lem lo tura ti dan tur kan sei don ani chu te kan ti dan tur chu lo siam ma in mimal tinina tholo man tho tur te khatiang kat ngai kha kan share ni chuan chung an kat tur te chu employee record unofficial record unofficial deduction hang kan jek tur ania ei hetila hian kan tilanga right click open employee record kan kalanga unofficial deduction te han kan kal don ni ta hian hei swf1 te wf2 te khatiang heng sang sanga hian an tholom thona he tur sang sang khani chung kan da menga khinki ashanin print out vek thei don ni a then hi staff welfare te lo ni se a then hi payroll saving te lo ni thea mo lai khatiang sang sang kha thingpui dor ba te pon ni the an te kan sia kanga heng ami hi kan pay bill a khana lang lo ni pay bill a chon heng hi ain kat don lawa kat mi lo hen lang don ani chuti ruala ro chuan lo kan han chhut nuwa khan lo chhut a khan akat dan tur hi aron chhut tel sa veka ma se pay bill print tura khana lang lawang ti chuan hi e-payment kan han ti dona chi khana ron lang don ni tin lo siam mai employee record kan lo da sa lem lawa kan chhut nuwa kan shele chau si ni point e-payment main heti hian lo chhut na kan lut leanga kan edit thale meang open akan kalanga calculate pay akan kal lenga one by one a hian one by one in kan honganga ti chuan khatianga kat tur kan lo kat thei hilani point staff welfare 1 2 3 khang ho hi kan du dui kan zia kanga ti chuan henga hian zia bel kan nei re khan poisa kha sang khatelo zia bel te la calculate hi kan click zelang mo kan click anga save update hi kan click le turani khatiang khan kan tianga tiang khan mimal sang sang ti that ngai ompon kan ti anga chumi hnuwa chuan e-payment kha kan ti don ta ni ti chuan e-payment heta heng kan han kal khan month le year kan select a heta data kan va select nuwa chau so kan click ang ti chuan heta hianin kan han en chuan hei mimal tin hi ti hian tina ahma sabera hian puro zuala lom ta ni puro zuala hlo tur chu tiang kan han enta puro zuala hlo tur chu anet tur chu 117 100 noi khat sing khat sang sari le za ania ma se contribution ne te ania kha kan pai tel chuan account na lu tur hi chu 116970 ti hi ni kan bill print na chuan 117 100 hi nia ma se 116970 hi contribution ne kan khon tur te kan pai nuwa lu tur chu ani ta a chuti ni chuan eng moza thain kat ti na ni chu contribution a hian cheng za som thu mai kat ti na ni chung ho chu mimal tin va pai diat lo khan he ta hi anwai hian total omani anwai hian contribution ami total chu 5480 he bill mi zawng te ta hi aloni ta kha ti hian kan ti mai don ta ni khuti anga awlsam takati kan du chuan mimal tin te account a khan khi contribution ami tur engani staff welfare sang te khang unofficial mi kha pai ngala a pai ngala mi zo kha annet bill mi net ni lo welfare fund zawng te kat nu mi zo ki an account na lu tur kan du chun hetla hian option 3 a hen kan click ang mo lai mi a hian contribution paisa plus contribution draw tel ngal turin ti hen kan click anga ti chon heta hianin khite kan ti hianin unofficial mi kha pai vek siwang khan a claim ta ne bill mi ne hai mil talawa ain mil lo na za tu chu contribution total mi ne hian thling don 5480 chu te chu office account na mo cashier account aluna tura khan kan select ang hi chu mi select na tur chu helai milem double ate hian ani milem double ate hian kan click anga ta hian office account kha office ti khanin lo om ta se ti hian kan je kanga so kan tenga hei office account office account alo om ta ni ti chuan office account hei te roin bel ta a
hi office account a khian cheng zang je tur 5480 tro tan kan click anga edit kan tianga ta hian exam mo je tur 5480 khi bill bi ka khian office account lu tur 5480 ni apply kan tianga khatia kan ti chi khan helai he a total hi entaila 278247 kha net amount lu tur kha ni a ti chon contribution nen chuan heti zat aloin mil le thap ton ta ni khi aloin ta hei ka pai le chinanga kan ti dan kha kan entir lang chu hei tun a hianin office account a contribution kan tel ma kha chuan net amount without contribution chu 2782457 ania ma se ta hian with contribution ti ka chuan contribution kha kan pai dei kha chuan 277 chau ni ta ni 278 to 277 chau kha ni ta chuan chuan hetlai hi contribution total zat 5480 hi kan belangai ta chuan chumi bel tu chuan milem double a hen kan click a ta hian office ti kha kan click a hei hi kan select ta ni ti chuan heta hian a hnuai ber hen lo langa chu edit kan click anga ta hian office lu tur zat kha 5480 kan tia apply kan click a ti chuan hei ala in mail thap ta mai ni ti hian import hi kan click mai don ta ni import ti khan alo dik ta thap heta kan import to sai kan ven du chuan view pay han kan click anga so hei tian alo dik thap mai don ta ni khati mai te khanin unofficial mi kat kan du point kan ti mai don ani khati khan awlsam takin payment kha kan ti the ni kalome